My Diary ziaktu Valsena Chhangte. Zan boruak thiang kak leh khuanun zan hun ti mawi tura a bik riau a siam van lam arsi te chu an phe en un a. A mawina zawng zawng chhuahin chhawrthlapui lah a lo eng vei phut nen. Tingtang kua lo kurpui vawng vawng te pawh lo awm mah se a mawh lo ve. Chu zan thiang kak leh boruak zang vah hnuaiah chuan ka Facebook account ah ka lut a, nula pian thiam leh hmeltha elh tiang, khuanun a duan bik liau liau ni awm a mawi chu ka hmu hlawl mai a. A hmelthatna leh duhawmna te chu sawi hian a siak lo. Vanangil te khi an hmelthatna hrilhfiah tura sawm ni ila zawng a hrilhfiah tu atan ka hmang duh hial ngei ang. A hmel duhawm tak mai ka hmuh chuan ka rilru kai pengin a zunah ka uai nghal hnawp chu a ni deuh ber mai. Tlawm leh zah pawh dawn lo lekin ka va be rawih mai a, kan inkawm chho tan chu a ni ta reng mai. Kar tam, ni tam a liam hnu phei chuan kan innelin kan titi tui ve thin hle mai. Thingpui han indun chang pawh kan nei ta zeuh zeuh a, ka beisei ang ngeiin ka thil tumah chuan ka hlawhtling chho ta viau. Feltei nen chuan engkim hi a hlu bik em em a, nitin darkar tin kan inngaiin kan inbe deuh reng mai a ni. Buai vang leh thil dang vanga zan khat lek kan inbiak loh chang te hian a ti tau hman titih der thin. Ka hmangaih em em a, ani pawn i kiangah chuan engkim mai hi a famkimin a hlu bik thin tiin min hrilh fo a. Ka piancham September ni 16 zinglam dar ruk a ni a, ka phone chu lo ri ral ralin a aw ngaihno bei zet ka hriat nin thei ngai loh chuan phur leh helhhawlh tih hriat fahran hian duat vawiin chu aw a rawn ti thawp sat a, engmah thil dang sawi lo chuan a han dah leh nghal daih a. Tukthuan te kan ei kham hnu chuan hotel kan inhmuhna tur lam chu ka pan a, ka thlen khalh lo chiang kher mai. Rose par nalh tak keng a, Ka lei lal nun min lo lawm chu khawvelah hian a aia hlimawm a awm leh thei tawh kher lo vang. A pian nalh tak lang tura a thuam in bel te, a hmelthatna chawih tawk lek a, a mal no var siau mai lo lang te chuan min va ti tui ral hneh chiang em. Hotel a kan luh chuan engkim a nih dan tur thlapin a lo awm diam tawh a, thil dang kan sawi hma chuan a hmui no nalh tak chu ka fawp ta vawng vawng a, a hmangaihna hmui ngei chuan duat takin min lo chhang let ve vat bawk nen kan tawp hlei thei lo a ni. In hmangaih tawn chunga hmangaihna par tlan meuh zawng a tluka hlu leh hlimawm hi a awm thei bik hauh lo vang. Zanriah ei hma deuh chuan tuipui ral ram atanga ka hawn tuisik tha mi chu tui ti takin kan han khiat dun khawlh khawlh a, puar takin zanriah kan ei zuih ta a ni. Ka hmangaih Feltei nen chuan inthen leh tawh ngai lo tura thu tiamin lei ropuina par chu duhthawh taka chen dunin chu zan chu kan hmang ral a. Kar a liam a, ka hna ka zawm leh dawn tak avangin ka kal hma hun tawt tak mai chu inngai tak leh inui tak chungin kan hmang am dun hle a. Kan karah doral an hrang dawn tih hria ila zawng, kha zan khan ka thai ka chan tir tur. A tel lova hna ka zawm tur chu ka lunglengin ka ngailawk nghal em em a, hlauthawng tak leh ngai em em chungin ka kalsan a ngai miau mai bawk si. Hun a liam a, hnathawkin ka buai ve thei hle mai. Hun awl ka neih apiangin ka ngaih em em Feltei chu biak ka tum fo thin. Mahse, min ngai ve ngai lo ang hmiah hian ka biak ve chang pawhin kan inbe tha fum fe ta ngai lo va, ngaihthat a har duh khawp mai. Mahse, min kalsan mai tur chuan ka ring phal ngang si lo. Suangtuahna ramah chengin kan thutiam kan nem ngheh lai te kha tun hun ang maia tharin ka hmu a, ka rin tawk em avang erawh chuan min kalsan tura ka ngaihtuah ringawt pawhin ka mittui a farin ka na nghal em em zel bawk si. Chutia rin loh taka kan awm dan a khin bai tak viau hnu chuan nikhat chu a status ka view a, tlangval pian tha zek zawk tak nen hlim hmel taka an inkuah lai vel chu ka hmu ta. Ka thinrim em em a, ka bing nghal mup mup mai bawk a. Ka rilru na lutuk chu awm ngaihna reng reng ka hre lo va. Inthen vanga rilru na artui chhung mu pawh seh keh zo lo ho kha ka dem thei ta bik hauh lo. Hna ka thawk mumal thei lo va, chaw lah puarin ka ei thei na hek lo. Min hnem theitu ber lah val dang nen an leng tawh si. Doctor meuh pawn a tihdam thei lo leh khawvela tihdamna awm dawihlo awm ve miah lo natna chuan min luhchilh ta. Zirtawpni chawhnu lamah chuan tuipui kamah thu in. Tlaini kawl a her liam turin tuipui a chhun tlet ser ser mai chu ka thlir vung vung a. Lunglenna chuan min rawn zem chiai chiai a. Suangtuah ramah chengin duat taka ka chul thin ka hmangaih ka ngaih em em kha vawikhat chauh tal pawh hmuh leh ka chakna chuan ka thinlung a luah khat zo a. Ka hriat hman hma hauhin ka biangah dan rual lovin mittui a luang ta a. Ani kha awm se zawng ka lungngaih mittui far hi lawmna mittuiah a chang leh tur. Chutia khawhar taka ka suangtuahna ka kawm vung vung lai chuan ka lam pana ka thianpa lo kal thawm chuan min ti harh zawkin ka mittui tla chu ka hru hul thuai a, mahse ka hmel chu a hlim lo tih hai rual a ni si lo. Ani chuan min rawn kuahin hlim hmel pu sang mai hian min rawn hnem thuai a. A hlawhtlin tak thu leh ka hmangaih Feltei awmna chin a hriat thu chu min rawn hrilh ta hlauh a, ka lawmin ka bengkhawn rang kher mai. Chu veleh ka thian khawnge a awm tiin awm dan tur pawh hre lo chuan ka phi ruai hi a ni ta ber mai. Ka thiana chuan Aizawl Chanmari lamah a awm a ni awm e. Amaherawh chu ka thian a pawi khawp mai, tunah chuan mi tawna nuthai chang turin a inpeih fel ta tiin min hrilh zui zat a. Chu thil zet chuan ka nun zawng zawng vaw chhe khawpin min hliam na ta hle a. Awmze nei lo leh engmah ngaihtuah lo chuan ka sarak chiam chiam a, dam chakna reng ka nei tawh lo. Mittui dan sen rual loh chu a rawn far nghal zawih zawih a. Ka thiana chuan vawikhat chauh pawh i hmu chak a ni lawm ni, kal thuai ila Aizawl i pan ang a rawn tih leh takah chuan ka inngaihtuah har ve leh thei hram a. Tichuan a zan la la chuan thinlung na leh rum vawng vawng chungin Aizawl chu kan pan ta a. Kalkawngte chu ni dang aiin a thui bik riau hian ka hria a. Ka thinlungah chuan Felte tinge min kalsan tih zawhna chu a inthum rawn tluk tluk a, intipachang deuh tur tal pawn chakna ka nei ta lo. A tuk rinni ah chuan ka hmangaih Feltei te inneihna tur biakin chu kan pan ta hnak hnak a, amaherawh chu Feltei ka hmuh dawna ka hlim loh ber tum a la ni ang. Inneih dar inkhawng ri ral ral te chuan thutiam kan neih zan leh kan nunhlui te min ngaihtuah chhuah tir a, huphurh tak chung leh na tak chungin biakinah chuan ka thu lut ve a. Ka thinlung chuan a be mawlh mawlh a, Felte ka lo haw tawh a, kan inhmu khat hle mai tiraw, ka la hmangaih reng che asin tiin a rum vawng vawng a. Mahse, ka hmangaih chu hlim takin a awm a, an inneihna hriatpui turin ka kal ve tih tak ngial pawh a hre ve tawh der si lo. Ka hmangaih chuan chhan leh vang tha tak neiin min liamsan a, ka mittui tla tur chu mi in an lo hmuh palh leh mualphopui ka hlauh em avang chauhin Ka la dang thei hram hram a, a chhan tal hria ila zawng tawrh dan ka thiam deuh tur. Pastor-in a rem lohna hria kan awm em a tih lai tak chuan ka ding ta phut mai. Mahse, engmah sawi lo chuan an inkut suih lai hmu lo leh mangtha hlen turin ka chhuahsan ta zawk a ni. A tel lova ka hlim thei lo zia leh ka ruak zia chu nitin hian ka hre thar zel a, thian leh unaute lamin theihnghilh tura min nawr cham chi chung pawhin Ka hmangaih chu a hming lam meuhin ka la au chhuahpui fan a. Ani kha ka nunna ai pawha ka hmangaih a nih miau avangin hrehawm leh natna tam tak hmachhawn chung pawhin engtikah mah ka theihnghilh phal mawlh si lo. Natna leh hlimna te a lo thleng thei tih hre chung leh min phatsan thei a ni tih hre reng chungin ka pan a. Ka duh loh zawk anchhia chuan min chenchilh zawk mah se ka dem phal mawlh lo va. A hlimthla thlir chung zelin chhuang takin a hming ka la lam nawn fan a. Ka hmangaih kha ngai em em chungin ka mittui a la far ni tin thin. Ka hmangaih miau vangin ani chu ka nuna ka thlan ber leh ka tana mi hlu ber a ni reng tawh dawn si. Hmangaihten malsawmna an chan theih nan hmangaihtun a tuarna hring nunah chuan nun hi a thlakhlelh awm hlawl lo a, hun leh nite hian awmzia reng an nei hek lo. Kum tam a liam hnuah pawh ka la theihnghilh ngai miau loh avangin Vawikhat chauh tal hmuh leh inbeisei chungin kan sul hnu ka la chhui nawn fo va, mahse ka beiseina zawng zawng te chu a tham ral a, ka lei lal nu chu chel din rual loh leh tawn tur awm lovin a her liam ta a ni.